Tun tum kan video a chuan billionaire in afapatan ko pui tur nupui dangdai taka ajon sakdan chanchin kan ngai kha in kan clear ho do na ni in ro pui takalo langa lekil gwesa omani he in hi markas menson ti in he in hi amingan vua chu in nei tu chu markas ni in kum somthum pani mi ni in he khovela poisa in alei thei zong zong ang hi chu anei kim vek ti la kan sui sual om love sumtam takte kar man to le changkang tak te le West Africa tuam chuak veka sumdo na lian ro pui taktam takte chu ata vekani ma se tuna chuan chu in kong khara chu lungai takin aron lut me ka sumina lei theilo le a hau sak wang rangota a lei theilo thil pakhat wangin a lungai hle ani anu margaret chu sitting room a lo thua onem le dam di hian a fapa chu lo bia e ka fapa markas ilo hota mo ti in a lo bia ti chuan margaret chuanin alo be siama ale kha bchia lai chu amal chunga chuan lo hata an hoi chuka a fapa mela lungoi na le hre om ti na lo lang chu lo langa amit menga tor na lo lang chu a ngu thel hau lo markas chuan nu bul sofa han thut nok pa chuan kanu an ti chuai raya amit ti chu dan rual lovin abenga chuan aron luang chok ngal zoi boka enga tinge hetiang hi ni bi kziale enga tinge keima kani na top anga min mang hai tu hi ka ton ve thei mi lo le ti thu chu mi ti luang ngai nge chuan an soi chuka margaret chuan afapa chu lo ko in afapa lungoi na chuan ati hre om ve hle ani eng thil nge ni ta khapa ti nan zota markas chuan anita mole voin khan thudik ka chu kani ti in amit tu chu han thua kanu min lo mangai ve ngai reng hleinem ka sum le pai wang chu hian lo min lo kop mai midang ang tho khan midang ho zong ang che kha lo ni a han tia chu thu hre chuan madam ga margaret chuan makati reng lo a chan chu anita angte meichia anmi ji ang chu a hrathiam vek to a designer thon hak thin te anun dan lem te wang chuan a hrathiam veka nima sila fapa aril runa em an mu chuan ngai tu na thar anei pha ta zoka zaidam takian kallak fapa wa hadam photte ti in an open lai tanga ti dan angin a fapa ne na chuan an thrila chutia a fapa kal nu chuan margaret chuan ka fapa engkim hi a thale vekang ila hlim don ni ti in a phun ta sapa nima sela chutia thut ngai chun la thu renga khotlai nu thlengin a thu renga aril ru chuan a fapa ril ru nat fo dan te chu an thira an chui kir newa ani na le ho sakna me chia ten an bum thin dan te a han ngai tu chuan tu emo me chia mel thatak mi thatak zon mu sak ngai ni ti aril ru chuan a ngai tu markasa afapa ani na ang taka mangai tu dik tak zon mu dan kong ngai tu amne kani ti chuan trek la ang mai chiang hian ngai tu na thar aron nei ta lim takin ani chuak vara a ta ka wanga ni satli mai ni lewin atu ka ru manna anei chu limpui zo kani atu ka chuan an hon moi tak swimming pool a chuanin afapa nen tuk thuan e du na markasan he na chuan zana ro mana siam thar ta chuan frila markas chu aphuna sakher mai a coffee in lai po chu a thau pha nge ni chu thil chu kanu ti du tak zetamo alo tia anu chuanin ni e kan company khoi mo bera hian mundi fai tu ang hian ka thok do ni Victoria Island ni so that karing so ta thok te son tu ma min la chiang ve lawa a han tia madam margaret mit meng chu tumru ti ria takhian te sar boka mei cheta tak zon mui nu idu ni chuan kan ro puina lan ti lawin misatli ang mai kan omangai lom ti ina fapa hena chuan an soya markas chuan nu chu ti chu ko ti tia thei lawang che
tu tiên na mo chu tiang han nuai nung tu ki thok lai chu lo mu in ron thra chuak ta si sela ti in anu hne chuan soya anu chuan markas heng sum don te hi eng ma lo me tang ka din chuan hi a eng na ma hi nuai nung an om lo chuan he ru man na hi a thok tra hle don ni ka thra chiang ani na thok te son eng ma en te ka ma mi la mungai lo wa company nei tu po isik nei charba kan la mulo ni lo tia markas chuan hin chu anu ru man na chu an ngai to a anu chu tianga mi hausa le za ka in office chu ta not fai lai tu ta chu an ngai tu china ala pompui thei chi lawa ni ma sela anu mela ruwa man na tumru na lo lang chuan mu chuanin an ngai tu wang wanga han ti chin shrim chu tha te nan tha dewa a tha lom kanu he thil he kal tluan ring viau ni chuan tiang le chu ti chuan i tiang tia ti chuan a hnu ni ni hnuah chuan Victoria Island an office a chuan Margaret chu modify tu ang ni tur chuan ankal ta zana ti chuan office an lu chuan a dil na the lu te chu manager chuan a lo en fia nak tu tang chuan na izom theyang jing dal saria helai mun lo thlengla chhong thum na khian in report donia ti in lekha en pa chuan in an sei zunga chumi tlai chuan in markas chuan Margaret ne na chuan mit menga phurna ron tho chuak nen an han ti tia na chu ka muta ti in a fapa ne na chuan an soya ti chuan fapa chuan in kanu i thil ti tu hre chiang chem ti in rel nuam zan lovin an zot ta an frila a fapa ne na chuan in te reng mai ka phuro tuk itan engkim ka ti don ti nan frila atu ka chuan Margaret chu ani khanna tan tho na chuan an report ve ta chhong thumna a thok tu he na chuan ni mel hriat tir na te han na ya in vain he kan hun ti fai tu tharania chhong thumna hi en kol tuang ti in thok tu te chuan an lu lo bungat ngat loma ma se chu ta thok me che pathum te chuan enga ma ngai lo ti hriat takian mel pon lo mel thadu lo vela vinasa chu pon fen tai thatak le phekok sang designer ku chuak ngei bun hi nia ani chuan madam Margaret chu muniam ti hriat takian a han en chuk chho vela tunge munin le pekle ti in mi zong hriat tu chuan nui ri vela a thian te pani patricia le veronica te po chu lo nui ve in chia hospital re thei ti in patricia chuan ngei om takian a lo mel vela ma se me che pakhat chuan chung mi te chu a thorwal pui ve du hau lawa a ming chu grace ani thok tharan nge a angil nein anu nem le a zoite a lu thing chung hiam a do kan le pa chuan ngil nei takian madam Margaret chu ni sen sena ni te chu liam zela madam Margaret chuan an ha thok te mi zele nun phung chu a ra chiang ve ta le a chu ta no 5 piang hiam Vanessa le thin te chun local si a fiam thungei om tak te thoin an ni na sa thina chu ta te chuan bol ho te ti taluin ti fai ngal turin han ti zui thin boka Vanessa chuan oi ka thopal ti pa in thil te chuan pai lui vela a o chu khongoi thak dak mel hin a han ti dang lam kual vel thina ma se ge si chuan madam Margaret laka chuan ngil nei na lan tir thinin laka chu Vanessa te thin ho chu ngei om taken chele ta a madam Margaret chu chuat lo no fa lai mek chuan an ti tu top mai Grace chu vakal vatin apui le mai kapi anni ka chu enga ma ngai du su misua satlia ve mai anni kha ti in na vatran pui vata madam Margaret chu lo hoi chawin chu no la tuai tir a mela digna lang chuak chu a han ena kalome tunge ming nula ti in an zota nula chuan onem takhian Grace ni thu lo frila a chuat no na man ruat la dar noi chu lo char khom sak pa bok chu mitlai chuan madam Margaret chuan thil eng kim chu markas hne na chuan a hril taveka Vanessa Patricia le Veronica te sual chin zia thu te le anti du da thin zia thu te tin angai poimo ber nula Grace fel zia te chu a hril fai taveka he Grace hi adang lamani a han tia
marka sa chuan uluk takin alo ngai thla he nu nge hi ni ka fapa thinlung thata kan neya office a hian local vela botin company activity te check tura an mi roi angin ti chuan thil ni ne tik tak chu alo lang chuak me ang ti in Margaret chuan a fapa hena chuan a han thrila ti chuan kar thar thotan ni lo ni chuan marka sa chu office sa chuan vakal ve ta nge ya board of director ten endik tu ron tir angin a vain soya room chu lo re thapa a bikin na thok tu mei chho chuan an lo ngai ven zuala Venisa chuan a coffee in lai chu do kana chuan da in sopa so tu nge ti in a thian te ne na chuan an zo sur sura Patricia chuan board atanga zir chiang tu ron tir ni so a chelo tu ro alo te ve boka kara han liam meu chuan maka sa chuan engkim chu a mu in a thiam vek man to anu in munati failaya Venisa te thian hawin alo ti dan te Graysin anu laka khongai na le leinat na alo lan tir thin dan te le dil ngai hau lawa atampui thin dan te le midang zong te za taka ma chon thin dan te mi nuai hung jok te ngil nei taka en thin dan te po a muthiam ta veka chumi kar ni nga ni lo thlen chuan thil chu alo lang chuk chiang zul don ta Venisa chu Margaret chu ati fai nu ti fai non le turin alo ti me ka Madam Margaret chuan thu oi takin aman ruate nen chuan chuata thing thria a han not non le a Venisa chuan Patricia le Veronica te chu mel pa in pi Margaret chu a han ko ka ni kar sung hian ente u ti hian na thatak thok ang hian ngai ve chu nia an tia an elsen vela Venisa chu thowin chuat no na bucket chu a chunga tui bal tak om tia hua an khai ka nga Margaret chu an lei ta bor maya chung tui bal tak te chuan Margaret chu a thi hu ta veka chuara chuan a far tlok boka office kong kar bul tang chuan markas chuan lo hmuwa makati hle maya a khong vek thei hial ani a kut chu hum ru ngota a om chung chu a thinrim em na wangin a sa vek thei hial ani ma se anuru mana chu la thleng fam kim chi lo ti hri in na sat takin che sok mai lo turin sum rama ta tak chuan gar hi chu lo tan phei vatin du tok ro nang di ho hian enge in hriat le ti pa chuan Madam Margaret chu an kai thowa a kolum te chuan Madam Margaret chu a han ru faya an ru hula e thaim kapi local ro kalo puyang che ti in restroom lampanga chuan roi phei ta marka support chu inherin a thinrim chu a in seru na samai chumitlaya inan ho nu chuan marka sa chu anu bula chuan vakala kanu atok to em khatiangan ti lai chaka ke en mai thei to lo ni tina soya Margaret chuan do thei takin leka fapa kan hriat tu dik takhi kan zir chiang me kan hi Grace ka dang lambi kan ti i muthiam ve tong chu turo antia marka sa chuan chumikar chung zonga Venisa le thian ten angai vena hlotuma thom no changkang le sexy tak em bel thin te aron nui dan te Grace fel big jete rathiam vek to tum khat pe chu Venisa chuan marka sa ri rulak pen tum chuan lunch break laya an office retorana an chol thu te Venisa le thian te an thuna big thin an thut lai tak chuan marka sa chun lo thlir vela Venisa chuan a chelo tak zetani an ti sapa a fian chuan a thil ei tu te chu an thailet kola chuan a hausa bok an ti zomle saka asana te soin lo muem a changkan zia so an ti vela Patricia chuan bui kherbet tlatang che ti in Patricia chuan an lo chang wata Madam Margaret chu ama chuin do kan pakhata chuan ina tanga pai te fin alo evmiel miela Venisa chuan lo mu fu ta chat mai a thien te chuan ngok vela mi dang ta hriat thei ngei tur hian NTU kan chelo pitari le a cho pai thing zat so anti langa restaurant thil in tu nei zo lo niang anti vel kola chu ti lai chuan Grace chu local phe ve in Margaret bula chuan in
nuôi xe in ava pan naya ava thu ve kapi eng thil nge rim chu ti mele mai an tia Madam Margaret chu lim takin hello nuya Grace chu pe ve in ka special soup siam ve ni hi e ve ro alo ti fata Grace chuan han hop chia chu aroming kok mai atil tu kapi restaurant siam thin te ai mai na tui zo kolom alo tia Marcus chuan alo thli renga arelu chu ne hle ani Grace thana chu phut let nei wang ni lovin mitra dik tak ani wang zok ti chu ara thiam chau ve ta zela Madam Margaret chuan leng turin Grace chu soma phone tang chuan an inom na vel ta chuan frila Grace chuan makati hle mai kapi e address min pe khi ri chiang me mo hey lekia in ro pui tak kota gate bula ka ding me ka kapi han soi chen le deu te antia Madam Margaret chuan ra chiang e boi nokol ro no lut ro he ina nge hin lo lut ro antia pi Margaret kong ka an ho chuan Grace maktel tuk chu ka ho mai chu in ro pui ber chu api modify tu Margaret kha alo ni reng sia ti chuan Marcus tin en chuanin a han om hova Marcus alo om rang chu mak ati hle mai boka thu dik chu puan choi na om ta Marcus chuan a rel runa thin dan te anu in thila ro man dan te le eng wanga mi thinlung chung ril thana rafia du nge ni te an thil fia chuta ti tak deuh hian Grace kanu hian eng ma pek le tu che ani lo chung khan ala kai fel ema tunge ni po i lo chung khan dik tak le za takin lo en thin boka kha khan eng ang mi ngei ni che ti hi atilang chiang em ani lo ti a Grace chuan in ngai tlom tak hian ki chuan thil eng ma thil tha ka ti lo thil dik tak chau ni ka ti mitin ti hian ngil nei na lan tir hi an phu vekani alo ti sapa zan rian ei zo chuan Margaret chuan in chuan lam siamin Grace le fapa te chu an pani chawena kalsana ara sin huye thil om chitin reng ta chu soi dunin thil hluna dik takte an suang tu thin le an be sei thin te chu an soi dun boka Marcus chuan Grace chu a mel thanna wang chau ni lovin a felna wang chuan alo luang liam ta ema ka te lo liam zel nu chuan office lama chuan Marcus chuan thil pek pe in Grace chu a surprise nge a thil pek lu le man to tak phei chu ni lo angai sak tak zetani ti lan nan bom te reuh te hi pe a chuna chuan thil te han ei duna lim takin an ti dun bora Vanessa chuan chung thil te chu alo hrathiam thuaya ti chuanin pona chuanin Grace chu lo ma chona abula chuan a thian te chu loading ve in Vanessa chuan Marcus hi lo nai to re su an ti deuh froka ka mu ma so zo ka ta turan ni so a han ti zoma Grace chu a han dingela Vanessa Marcus so bungruan ni hleinem tunge du zok ti chu amana thlang theilom alo ti ve tam maka chu mi tlai chuan restaurant changkang le nuam tak logos ko pui moi tak thlir theina a chuan Marcus chuan Grace chu hruaya tlai ni ta tlu ten thlir du na tin an kho eng moi takan mu thei boka dokana thu dunin Grace chu vuanin Grace nang ne na khang katlem te kan man dun te kha kum kha le chena kan hlim ve na zong bel kho mai kan hlim zok te ni nang chuan karo sum le din mun te thlir lova ke ma ka ni na ang hian min thlir zoka ka bian lo in du ngem tina zota a Grace chu lo ma wanga mitui tla zoya du e Marcus ka du lutuk tina lo chang vata ti chuan hnu thathum hnuwa chuan Marcus chuan lem chana chu ti to po hun to ti hria in an company building chong thumna nge ya chuan staff te chu ko khom veka chu mituk chuan Vanessa chuan makeup in hnoi thatnan hun rei takalo mangvel nge ani achan chu tan hun poimo tak ani rin wang ani conference room a chuan Marcus chu ding wanga ambula chuan Madam Margaret po chu sunal tak kha in alo ding ve boka Grace ku chu vuan boka in ma hian mi tu mo
mel riat tir chu ka dua ti in markas chuan bulan trana ani hi Madam Margaret ni a he company nei tu le CEO hi ni poka ti in an soya room chung chu makti thom chuan na luwa khata Vanessa chu a mai lo dang sopa markas chuan soizom le in thaliam ta tangan helai hmuna hian muntify tu angin ron thok ve a helai hmuna kan staff ten hatho dan kal hmang te kan riat chian du wang le kan noi thok te le midang te eng ange kan ma chon thin ti hi kan riat du wangin a han ti a Vanessa Patricia le Veronica te chu an lo jam tak zeti an mela tang chuan a riat le a ti chuan Grace hian ka bial ni tura ka som na lo pam wang hian kalom hle boka a that na le ngil ne te a thin lung nem tak te hi ka mi du zong tak ka lo zon thin ngei chu ni ti in a han puang tamaya chu meeting a zo ne chuan Vanessa le thian te chu hreom ti tak hian Marcus le Margaret te bula chuan ang kala Vanessa chuan mi tuit la zoi zoi hian không hei takin min ban lo sam ro poi kan til tuk kan lo thre lo ni aron ti lop lopa Madam Margaret chuan ani pathum chu boina siam tu mel hian lo melin chu lom boina ber chok chu tunge kan ni min hriat lo wang main ka chunga sual takin in kho satur tina an reng lo midang te chunga in kho sak dan hian in mi zia dik takatilang chiang em ani tungen ni mi zo man ni wang chuwa za tur ni lovin zir tur in langa hle ni lo ti ta je ka atopa chuan Vanessa le thian te chu ban mai lovin nung chang moi le tha zir tur ti an ni ta ni achan chu Madam Margaret chuan mihring hi in siam thei kan ni ti hi arin tlata wangin an ban talawa ma se uluk takin ani chu en thar zuin ni markas le Grace te mangai na jing kong po chun som zela atopa chuan poisai in a lei theilo mi chia ani na anga mangai top tu chu atong veta Grace po chuan a mel that na le du om te wang ni lova a thin lung than awanga lut em tu mi pa tong chu alom em a chumini chuan office a chuan an ding hova markas chuan anu in lim tak le in chuang taka ni chunga Grace kuta vuan lai chu a thli renga he thili alo hra thiam ta a chang chuan ro hlu ber te hi kan rin lo muna dei te kan mu chuak thina mangai na dik tak chu lei thei ni lovin dikna tanga lo chua tur zo ka ni ti hi video te milo thlir saka in chunga kalom em ani ka thiam lo zia hria min lo fui thin tu te in chunga kalom em boke in zawa in hun man nuam vek ule